Chhungkaw chhehchhawl nula season 2 bung rukna chhiar chhunzawm ang. U Hriata chu ka biang nge be lo ang tiin ka inngaihtuah a, Bawihte leh ka phone chu ka en tawn sek a, Umm, be bik lo ang. Mihring hi an buai thu tal sawi hman lo tur em a buai chuan awm thei lo ang. Kan pawimawh tawh lohna hring nuna pawimawh ve va tum chiam chu kan na mai mai nih hi tiin ka ngaihtuah a, ka rilru chu ka ti pau kho a, mahse chuti chung chuan ngaihtuah erawh ka bansan thei der si lo, ka ngai a ni. Bawihte chu chuk zeuhin ka mu ve leh rih a, mahni chauh chuan ka meng kar reng a, ka ngaihtuahna ka kawm rek rek a. Thil liam tawh hrang hrang ka ngaihtuah let a, thil thleng hrang hrang avang chuan ka inchhir a, chutih rual chuan Bawihte an hlimna min thlen zawng zawng leh nun hlutzia min hriattir avang erawh chuan ka lawm hle thung si. Chutia thil sawt lo ngaihtuah ka men reng lai chuan hriat loh karin ka chhing ve leh ta siai siai a. Zing kan harh chu Bawihte chu tlei em em a, a nu nen chuan an lo inpawm leh tawh a, ka va chhaih te chuan a lo nui hawk hawk thin a. Inphih faiin ka phone chu ka han en a, U Hriata message a lo awm hlawl mai. Kar kal ta kha ka tihpalh lutuk aw, sawifiah rual loin ka buai a, tih hi rawn thawn a, ka thin a rim bawk sia, ka lawm bawk si. A nih chu tih chauhin ka reply a, I thinrim em ni? Ka hrethiam che lawm. Mahse ka buai zia hria la chu min hrethiam ngei ang mawle a rawn ti leh a. Nia, ka hria lawm, i buai tawh loh chuan a that chu ka ti leh mai a. Ka tih tauh ve phawt a ngai reng a ni. U Hriata chuan thinrim tawh suh. Ka rawn haw chho vat dawn a nia a rawn ti leh a. Ka hre tawh lawm, Nurini hnen atangin ka ti leh kher a. U Hriata chuan a va mak thawt thawt em. Lo sawi suh ka ti mawlh mawlh a. Bawihte a tho tawh em? Ka van hmu chak tih rawn thawn leh a, I theihnghilh tawh emaw ka tia ka tih chuan, I aim ni? Kei hi tunge ka nih tih in theihnghilh thak khawpin buai mai la, Bawihte leh a nu hi chu ka theihnghilh thei ngai lo ang a tih chuan ka nui suk a, Rawn call rawh, a pin a pawm a, tukin zing chu a tho fuh tawp ka tih chuan a rawn call nghal vat a, Bawihte chuan a hre ve ang lutuk. A pa chuan a rawn chhaih a, kei chuan Bawihte thiam thil te chu ka saw tir a, a ti tha duh lo em em leh nghal a, Bawihte beng thek ti rawh le, a pa hmuh lai khan beng thek thek ti rawh le ka tih pawh chuan a ti duh thak lo, ni dangah a tih that duh thin nen. U Hriata chuan Bawihte beng thek ti rawh le a rawn ti ve bawk. A, i rawn be khat lutuk a, a ti tau ve niang ka tih chuan a ni mai thei. A nu chhun anga tih tauh hi ngaiah a la nei ve dawn aniang a tih chuan I zak lo, chhan awm loin ka ti tau ngai lo tiin ka tum deuh hmak a. U Hriata chuan, Umm, Bawihtea, a nu kha kan thlem ve leh phawt ange aw, a rawn ti. Ka nui suk a, I ninawm, thlem rual pawh ka ni tawh lo. I office dawn lo em ni? ka tih chuan, Dawn e, ka hmanhmawh vak peih lo, tiin min chhang a. Ani, engei rawn haw chhoh chhan tur chu? tiin ka zawt leh a. Ka bang dawn, ti la, A ai ka kalsak pa kha rawn kal tawh dawn a, tunah pawh rawn join thei tawh reng a, mahse tun thla hi zo lo lo se kan ti a, a tih chuan engtin nge hna dang chu i la buaipui em ni ka ti leh vat a, buaipui a, mahse ka hmu dawnin ka hria. Pu Hriatkima nau kha bang dawn a, a aiah interview zinga ti tha khan thlang dawn a, ka ti tha ve tawkin ka hria, ka tlin ka ring a tih chuan a ni maw a van lawmawm a nih chuan Aizawl lamah i awm char char tawh dawn em ni ka ti a umm char char tawh dawn kan chhungkuain kan awm ho dawn em ni a rawn ti a a chak awm tawh tawp mahse ka ti zawi sap a U Hriata chuan tak tak a ka rawn riak ru thin dawn nia Kohhran chuan duh leh min phuar char char mai rawh se nui var var pah chuan a ti a a nu chuan Nui rawn chhuak rawh hei chawi ang ka tlai dawn Rosangi a zing kal bawk si a rawn ti leh tawh. Chu a rawn au leh tawh. Ka kal dawn ka tih rual chuan U Hriata chuan hmangaih che ti phawt la a rawn ti thum dut a. Kei chuan Na i over ka peih vel lo ka ti deuh hmak a. I tih loh chuan ka dah dawn lo a ti bawk si. Ka peih vel lo a ninawm ka ti ringawt a. Ka lai lutuk. U Hriata chuan Nu nih tawh pawh han laih vel sawi mai mai rawh a tih chuan Nang pawn sawi la i zak ve tho ang ka tih rual chuan Ka hmangaih che Zawi thum dut hian a rawn ti dam dap a, ka mur chuai theiin ka hria. Message lo hi chuan ka hmangaih che hi kan inti khat khawp a. U Hriata chuan, Le, sawi ve tawh rawh le, a rawn ti zawi leh sup a. Ahh, hmangaih che ka dah ka ti nghal a, maw, enge kha kha sawi tha rawh, dah reng reng suh, a tih chuan, I naupang chhia em mai a, ka ti deuh hmuk a. U Hriata chuan, Nang pawhin zan tin sawi turin min tih ziah kha, a la rawn ti zui. Kei chuan message in alawm ka ti, ka ti vat a. Message in ka lo sawi ang, ka tih leh chuan, U Hriata chuan, A ngai lo, a ti tlat bawk si. A nu chuan, Laldinkim i va han rei em em ve mawle, ka kham dawn, a rawn ti leh tawh. A nih, hmangaih che, tiin ka nui suk a, phone chu ka dah nghal hmak. Bawihte chu ka theihnghilh, a nu chuan, I fapa rawn hruai chhuak nghal ta che, a ṭe ruai ruai chu, a tih chuan, Awi, Bawihtea, tiin ka tlan let vat a. Mahni fa meuh theihnghilh ṭhak khawpin eng thu lawmawm ngei dawn bik a, i rawn nui chhuak ang var var a, a tih chuan, Naupang hriat chi loh, ka ti deuh hmak. A nu chuan, Chaw kha ei la nih chu a, ka kal nghal dawn a nia. Ei rual ila chu ei hmun vel ka ti fel vek ang ka ti nia, tiin a nui suk a. Kei chuan, I dawp ve anih chu, i si lawm chuang lo e, kal mai mai teh, ka ti a. A nu chuan, Rosangi chungchang chu rawn haw hunah kan sawi dun dawn nia, tiin a insiam mawlh mawlh a. Eng chungchang maw? ka ti deuh haw a. Aw, a rawn awm dawn leh dawn loh chungchang maw le? Lo sawipui rawih tih kha ka sawipui a, a duh ve deuh tho a. Mahse, a buaithlak ang em tih te kan sawi dun dawn nia, ka kal tiin a chhuak nghal a. Kei chuan kal rawh, han inhralh teuh ang cheu tiin ka vai liam ve bawk a. Chaw chu ka ei ve mawlh mawlh a, ka chawi lai chuan Umami chuan min rawn call a, Ka rawn leng dawn a nia, vawiin a awm dawn em? a rawn ti. Awm dawn e, rawn leng rawh, mahse i chhungten an phal a mi? ka ti a. Phal e, phal teh reng mai ka thu ber keite chu. Keite chuan lalna te, ropuina te, thil tih theihna te, thuneihna te ka chhawm vek alawm, a ti zat zat a. Umm, thil min lo ken rawh aw, ka tih chuan i phakar a nih chu, rawn kal ve dawn apiangin thil min lo ken ti reng mai. Inah ka awm tawp a, Khawia pawisa nge ka nei ang? a tih chuan, Aw, in pa ten hausak em kha, ka ti leh nghal. Hausa mahse ka hausa ve chuang hleinem, a rawn ti. Chu pawh ni se, a ATM card i kawl tho alawm. A pin min hrilh la tawk mai, ka tih chuan, Ngawi hmen rawh, dar 11 velah ka rawn kal ang. Peka hi ka rawn inthlah tir ang, a tih zawm zat a. Maw, U Peka office a kal dawn lo em ni? ka tih chuan nui sak hian, Ani te chu, a chungah Pathian tih loh chu tumah an awm hleinem. A thu ve em? Inti thei tawk chuan a rawn ti. I chhe vel a nih chu a. Hei, chaw ka ei. Ei tur tal rawn keng ang che. Ka dah nia, tiin phone chu ka dah a. Bawihte chu ṭe leh ṭhat ṭhat ṭhin a. Hnute duh nih ka ring. Mahse, chaw ka la ei lak loh bawk si. Umm, i ṭe ṭe khan lo ṭe phawt teh, ka ti a. Chaw chu ka ei a. Mahse, a han ṭe hi chuan tih luih pawh tum viau ila, a tih hleih theih chuang loh. Ka kham a, Bawihte chu hnute ka pe a. Ka pek zawh chuan khumah ka va mut a, thleng vel chu ka sil sawk sawk a, a pi saia au thawm ka hria. Lalnu, nute lo chhuak teh, a rawn ti. Eng nge maw? A pi chu au leh tak vak vak a tiin a pawn nen chuan ka tlan chhuak. A pu nen chuan vawk te an lo um. Eng nge a, ka zuk ti haw a. A pi chuan, Hei vawk te kan la thar a, i pu hian a ti chhuak alawm mawle, a tih rual chuan a pu chuan, Lo dawm rawh ka tia, i dawm nghet lo a nih kha mawle. Nute, lo chhuk teh, an rawn ti. An pahnih chauh chuan an man lul lo vang. Hui ham, mahni tawkah hian kan va han buai tlang em. Bawihte chu ka ngaihtuah deuh bawk sia. Ka pua, vawkte chhuak man tur chuan ka chhuk nghal. A in hnuaiah chuan vawkte chu lut a, kan pathum chuan kan hual thap a. Chu vawk lah chu cross breed a niang, a harh lutuk. Zawng thlah ni awm a ni. A pu chuan, Eng nge maw Lalnui chu i koh kher ni? Kha, bawihte te kha tlukpui ange, tiin a pi Sai chu lo hau a. Aw, i man thei hlei nem maw? Khatia lo din ve ringawt pawh khan a tangkai alawm le, a lo ti ve bawk. Vawkin min rawn hnaih chuan a pi chuan, Nute lo man rawh, a lo ti a, ka man ngam bawk si lo. Kal rawh, vawka, tiin ka lo hawlh. A pu chuan, A nu nih kha, a rawn ti. A pi chuan rang zet hian, A nu leh pa sawi vel a ngai lo, tiin a lo chhang bung deuh nghut a. A pi Sai chu a lawm mawlh lo a ni. Vawkte chu keimah lamah hlir a rawn kal a, ka hlau bawk si. Kal rawh, tiin ka lo hawlh let zel a. A pu chuan, Lo man ta che mawle, a tih chuan, Ka man ngam hleinem, ka lo ti deuh hluk a. A pu nen chuan awmna kan inthleng a. Chuti chung pawh chuan vawk chuan min zuam emaw ni, ka lamah bawk a rawn kal. A pi chuan, Hetia chang reng lo hian a hnuaiah hian va luh chilh mai teh, a lo ti. A pu chuan, Ka lut thei hleinem aw, chu lovah ka luh chhungin a lo tlan chhuak hman ang asin, a ti bawk si. Bawihte a lo tap. A, lo tap rih lo teh, tiin thei leh thei loin a mawngah chuan ka beng a. A pi chuan a ngaihtuah aniang, a rawn en leh thin. A pu chuan min rawn en zukin, Lo han chhohpui mai rawh, kan lo ti thei mai ang, a tih chuan, Ti pawh hian in man thei lo ania, a tlan bo ang tih hlauhawm alawm, a to ropui si, tiin ka chhang a. Bawihte lah chu a tlei tawh lo ropui si. Vawk chu a pi lamah chuan a kal a, mana tum ve leh a lut leh. A pi chuan, Nui, vawk kha han chhohpui la, bawihte chu kan lo dang mai ang. Kan talh nghal mai dawn nge ni, a ti vin thak a. Pi, bawihte hi vawk a ni lo aw, in talh hlek lo ang, tiin ka nui suk a. Aw a, a ninawm em alawm mawle, tawng pawh kan tawng fuh hlei thei tawh lo, tiin inthiam lo tak chuan a nui hak hak a. Chumi lai chuan RC thil rawn la tur a rawn thleng hlauh a, a pu chuan buara chu pe a, awlsam te chuan a va man a. A in turah chuan kan khung nghal a, Bawihte chu ka awi a, Api chuan chho vat ro. Kha, a dam loh phang, vawk in bul a ni bawk si, a lo ti nghal a. Rc chuan ka ber phah vek a nih hi, ka pi Saiwan a talh hunah chuan ka thu ber ang, tiin a nui a. Api chuan hei chu a pui tura kan vulh deuh a nia, a dang kan la leh dawn alawm talh tur hisapin, tah chuan i thu ber dawn a nia, tiin a nui hak hak a. A pu chuan vawkin chu a kilh karh karh a, a pi chuan rin loh hmel deuh a nuih sukin, Uluk deuh khan han kilh tawh la, a chhuak leh nge? a lo ti leh. A pu chu nui sukin, E, a chhuak leh tawh lo ang, tiin a nui var var a, kan in lam pan chuan kan chhohsan a. Arsi chuan vawiin chu tam dawn em, petrol chu thun a la ngai dawn lo va, ka hlawh hi up la, a tih chuan, I zak lo a nih chu, loss char charin ka kaltir che, ka ti chu, i va han daw zar tak em. Loss char charin min kaltir ni la e, i ti peih tawh dawn lo lutuk, a ti gui gui a. Ka nuih mai a, a ni lawm mawle, keimah zawk hi min chhawr la te ka ti nia, i hlawk bik lutuk, ka ti chu RC pawh nui tawp, i va han phakar ve tak em. Nang hi chuan Himalaya tlangah pawh vur zuar la i hralh teuh thei tho ang, a tih chuan ka nui suk ringawt. RC chuan sawi chhun zawmin, Khawi, va kal vat vat la, bungrua chu rawn la vat teh, bawihte kha ka lo la ang. Umm, Abraham Lalhawisana chu a chawn te hi chum tut tut si, a nu chhun lo khawp a ni, a ti kher a. I chhia, min sawi tel kher zel suh tih pah chuan kan bungrua kan stock naah chuan ka va kal a, order ho chu ka check bawk a, vawiin chu tam lo lutuk a, ka hlep tha dawn lo a nih hi, ka ti rilru a. RC chu dawrah pahnih lam tur a awm bawk aw, vawiin chu i rei dawn lo bawk a, i rawn haw hunah kan kawt lai hnim hi min lo pawhpui dawn emaw ni, ka ti chu a teu vang kiri. Ka kal tih pahin bungrua vel chu a rawn la a, helmet khumin a chhuak nghal a. Hriata POV ah lut ang. Pu Hriatkima te dawr kudamah chuan kan lut a. Room pakhat luh ngai vak lohna nih hmel tak chu Pu Hriatkima chuan a hawng a. Chu chu an thil stock thinna chu ni. An thil kawl chu a turu tham hle mai. Kan laksak te nen phei chuan Ekhai, heti chung hian an la ti zel chu ni sia, duhamna hian chin lem a nei lo nih hi. Keini chu an tana thawk hmin thak tawh angah min ngai aniang, engah mah min veng thawng lem lova, engkim kan hmu ve vek. Pu Zoliana chuan, He thil hi min tihsak lo la chu, inchhungkuain in luah tur thar in zawn a ngai ngei ang mawle. Tunah chuan zalen takin in awm zui thei ang, tiin a nui huah huah a. Prisi chuan, Heti zat hin la kawl a, Heti zat hi kan la rawn hawn bawk a, heng ho zo zai hi in tiral thei dawn em ni? a tih chuan, Mizoramah chu kan tiral hleinem, notice hi kan ta ti deuh tawp mai ang, kan awp a ni ber ang chu tiin a nui hak hak a. Kei chuan engtin ngen man loh thei cheu le? ka ti a, mak ka ti tak zet a ni. Sum hian thil a ti thei em a ni, a man theitute hotu leh chhawng hi kan pawisa ba pawn awm nual mai thei a nia. An campaign nan khan kan sum hi a leng vel nuai nuai mai thei asin tiin sorkar tham lo tak chuan an tawng a. A lo nih vel chu dik lo tak an tlin miau chuan dik taka ram rorel tur chuan lo beisei loh tawp tur a nih chu. Dik hi a tul ber tawp loh hi tiin ka inngaihtuah a. Prisi chuan a nih chuan tihian kan tawp hmak aw. Hetiang thilah hian inhnamhnawih ka duh leh tawh lo a nia. Pu Hriatkima chiang taka en chuan a ti a, Pu Hriatkima chuan teh reng mai. Mahse, a ruk a min do anih chuan i chunga thil thleng tur chu i hriat kha. I u pawh a rawn chhuah theih nan kan pui ang che. A ti chu Prise chu lawm tih hriat tak hian a meng phawk deuh ha a. A ni maw Pu Hriatkim, in ti tak tak em? a ti nghal vat reng a. Pu Hriatkima chuan teh reng mai. Mahse, i ngawih hmak a ngai ang. I u pawh a rawn chhuah chuan kan tan buaina siam lo tura a intiam a ngai bawk ang a tih chuan Prise chu a bu nghauh nghauh a. Kei chuan A nih kei ve hi, min rawn tihbuai zum leh dawn em? ka ti chang ve fak a. Pu Zoliana chuan, Kan tibuai che em ni? Nangin min tibuai hmasa a, kan rawn che ve mai a ni, a tih chuan a cement bang nghen lai chilh rawp khawp a, han hnek pherh deuh chawk mai chu ka chak lutuk. Mahse, chu chu ka ti tur a ni lo. Tunah chuan zalen ka mamawh a ni. Rilru fim ka put hram hram a ngai. Ka thinrim luat avanga aw khur deuh dar dar chuan rum deuh nghat chung hian tihian kan buaina chu tawp tawh ka ngai. Chuti ni lo chuan insum tam tak ai hian in nunna hi in hlut ka ring. Mi hausa leh rethei pawhin in anna leh intlukna pakhat kan neih chu nunna pakhat bak kan nei lo. Chuvang chuan ka vo cheu a ni lova, ka hrilh lawk ve cheu a nih chu, ka ti chang deuh fak a. Pu Hriatkima chuan, Nang chu la thawk chhunzawm zel turin kan duh hle che sin le. I hlawh pawh tha viau ang, i huaisen a, i fing bawk a. Ka duh zawng tak i ni mawle, a tih chuan huaisen a, a tulna in mihring a nawr nat tawh chuan dawizep hi awm theih loh. Ka fapa leh a nu ka ngaihtuahna hian tihhreh nei loah min siam mai a ni, ka ti leh chu. Anni chu rethei leh tawh ngai lo turin i siam thei dawn asin, a tih chuan ka ngaihtuahna chu kal thui hle a, hausakna turin vawi hnih khat ti vei la, bansan leh mai la tiin ka ngaihtuah a. Prise chuan lo kal lawk teh tiin min koh phei a. In ngaihtuah tih ka hria nia, khawngaihin ti suh. Ka u pawh tawpna chu i hriat kha. Tunah hian pawisa lam a ni em kan buaina ber hi? Kan chhungkaw chinfel kan duh vang a ni lawm ni? I ti leh anih chuan a aia dinhmun hlauhawmah i fapa i dah thei dawn a nia. Chu mai bakah a pa chu drugs hmanga sumdawng thin tiin i fa chu lo chheih se i tuar thei dawn em ni? a tih chuan ka harh zawk a. Ni e, please ka lawm e tiin Pu Hriatkima chu ka pan phei nghal a. I sala awm tur tiat lek ka ni lo ve. Tihian ka duh tawk. Intibuai tawn tawh lo ila ka duh a, insumdawnna ka rawn inrawlh lo ang a. Nang pawhin kan chhungkaw min rawn tibuai tawh suang che, tiin ka kawk a. Pu Hriatkima chuan teh reng mai. Inthutlukna alawm ka hriat duh reng ni. Ka sumdawnna ka tan tir atang hian nangni pahnih tih loh chu nawr luih ka la nei reng reng lo ania. Chuan, i hna tur kan chhuhsak che kha. Nang pawh lawmmanah ka pe let ang che. I tling tawh sa hrim hrim a. Tihbuai nan che leh enge kan tih theih i hriat chian leh zual nan kan chhuhsak mai mai che nih kha. Tiin, Kan inrem em? a ti a, a kut chu rawn phar chhuak a, ka va vuan a. Umm, kan inrem e, tiin ka chibai a. Ka hna hmuhna lehkha chu min pe a, kumin November thla ka join pangai thei dawn a ni. Tichuan, Prisitainah chuan letin, Mitthla Pu Hriatkima te kudam chhung ngawt chu lang a, khati zat khan kan Zoram thalaite hi a ruih tir suau suau ang a, kan hma bak chu a thim tak zet a ni, tiin ka ngaihtuah a. Prisi chuan, Hriata, hlawhtlinna no i dawm dun ang hmiang, a ti a. Kei chuan, Ni lo e, tih ka tum tawh lo. A hming chuan kan hlawhtling tak na a, kan thil tin kan Zoram a nghawng pawi tur zia ka ngaihtuah hian lawm tlakah ka ngai lo a ni, ka ti zuai raih a. Prisi chuan, I ngaihtuah peih mai mai, tikhan a tawp tawh. Kan zalenah ngai la, an ni lam kha ngaihtuah ngai tawh lo, tiin beisei nei tih hriat tak chuan a meng dul ruih a. Min nuih sen sen pah chuan, Zanin chu ka khawhar min hnem la tiraw? a ti chu. A, keinin tu khawhar mah kan hnem zo lo vang e. Ka chau em mai, mut mai ka duh tiin ka leh hawi san a, ka mu deuh nghal hmak a. A tuk zing la la chuan kan khaw lam, kawrte lam chu ka pan nghal a, nun pangai hmang leh tawh turin ka phur tak zet a ni. Nui chu ka bia a, a thinrim leh nghal hle a. Nia, tun tum chu a thinrimna pawh awm tak zet. Mahse, ka ngaihzia hi hria se chuan min thinrim san bik lo ang mawle. Ka theih tawp chuan ka thlem a, fiamthu thiam lo ber mai hi ka uang ve leh a, ka fiamthu hi chuan a nuih hi a ti za ve zo thin ngang lo. Fiamthu lamah hi chuan ka beidawng ve thin reng a, mahse nui chuan ka fiamthu thiam lo lutuk hi min hlimpui zawk phian thin a, engtin tin emaw kan inthlem lungawi leh thei hram a ni. Kan hma lam hun awm zel dan tur te ka hrilh chuan a phur ve hle a, ka hna thar tur chungchang te chu ka hrilh a, a lo phur ve hle bawk. Mahse, inneih chungchang ka sawi zeuh pawh hian a danglam nghal vek zel a, ka hrethiam a, ka hrethiam lo bawk. A nu ngaihtuah tih chu ka hria a, mahse heti ringawt chu dik thei dawn si lo a ni. Kei pawhin ka chhungte ka ngaihtuah ve ngai tho bawk si, ka chhuahsan thei bik lo. Ka pa hi la thain la hrisel te chu ni se, nuite chhungkaw dinhmun ngaihtuahin Makpa chhung hung nih pawh ka hreh reng reng lo va, mahse ka pa lah buaipui ngai a ni ve tawh a, chuvang chuan ka chhuahsan ngawt thei bik si lo a ni. Thil tam tak ngaihtuah chuan kan inkarah hian rem lo tam tak a awm a, mahse chung chu nui kiangah chuan ka la sawi duh rih lo. A sawi angin a inpeih hun nghah rih phawt chu ka duh a, chutih rual chuan zawi zawia a rilru thlak sak erawh ka tih ngei ngei tur a ni. Tunah vawiin ngaihzawng nghet tak a nei a ni tih ka hriat hnu phei chuan engtikah emaw kan chhungkua chu a la chhuahsan ngei dawn tih hriat sa a ni si a. A, hmeichhia hi zawng an buaithlak a nih hi. Chutih rual chuan an tel lo hian kan awm thei bik der si lo a tiin ka ngaihtuah neuh neuh va. Bawihte chu ka bia a, chu mizing tak chuan a nui duhin chhaih a nuam lutuk, ka pawm chak tawh lutuk ringawt. A bulah te ka mu ve chak a, engtikah emaw kan chhungkuain hlim takin kan la awm ho ve mahna tia duhthusam chungin kan inbiakna chu kan duh tawk ta rih a. Office lamah chuan chhoin ka kalna chanchin te chu min zawt luam a, kan puin min koh lutin thla leh maia ka chawl tawh tur min ui thu te sawi ve luam a, ka kalna chanchin chu dawt phuah chawpin ka han sawi a, dawt hmanga leave la ka ni miau va, dawt pakhat chuan dawt dang a hring zel hi lo nia. Ka buai hman tep a ni. Mahse, engtin tin emaw ka insawi fel thei hlauh a. Chhun chawlh a ni a, kan thawhpui zinga ka thian hnai tak Arema nen chuan kan titi ve melh melh a, pawnah chuan kan thu chhuak a. Nupui neih chungchang bawk chu ni kan sawi leh ni. Arema chuan, Nui chu hmin thei ngang lo a nih chuan midang ngaihtuah mai rawh. Kei chu a duh tak tak che nih chuan hmeichhia nia, a zui zawk tur che lawm, chu chu ka ngaihdan a ni. I dawh theiin i dah lal leh lutuk a, engkimah a thutlukna i dah hmasa zawk zel a, a zuam che nih hi tiin thahnem ngai tak chuan min fuih siam siam a. A dik tihna chen chu ka nei tho a, mahse Nuite nufa ka ngaihtuah chuan Lalnuiten a nun dah pawimawh zia ka hre chiang a, an neih chhun tak tak a ni a. An hmangaih zia pawh ka chiang. Colony khata kan awm lai te kha chu ni se a zia zia pawh awm mahna. Tunah chuan kan hrang ta bawk nen kan inneih theih loh mai hi kei pawhin ka hlau a ni. Aizawl lama ka chhoh hunah khun khan zawk a la titi pui chu ka tum a. Kan nih nih kan ni chho anga, eng pawh ni se helama ka thiante chuan buaina zawng zawng an hre vek lo a, min ngaihtuah vang leh min duhsak vangin keimah lam atang chauhin thil an thlir a, lehlam zawng chuan ka dem chuang lo. Mahse, nuite lam side atang pawhin thil thlir ve tho a ngai tih hi ka hria a ni. Eng pawh ni se, kan la awm zel dan tur chu khuanun kan chungah rorel mai rawh se. Keini chuan vawiin hi inhmangaih tak leh hlim takin hman tum zel phawt mai ang tih chu ka thutlukna a ni ta ri ni. Tun tum chu Bena POV zep tel ve hram ang aw. Kolkata khawpuiah Bengali ho karah chuan hun ka hmang a, Mizoram ngaih an a thin. Tun hma zalen leh thawveng taka duhlam hawi hawia kan chet chhuah hun lai te, hmalam hun ngaihtuah miah lova hringnun kan pal ve nawk nawk lai te kha ka ngai thin tak zet. Mahse tunah chuan ka hmalam hun tur ka ngaihtuah ngai tawh a, ka eizawnna atan ka dream thin football hmangin ei ka zawng mek a. Mahse thil eng pawh hi hna a neih a nih tawh chinah chuan kan tuina leh kan nuam tih ber ni mahse hahdam thlak tak tak hi a lo awm reng reng lo va, a chang phei chuan ka beidawng rum rum thin. Mahse ka tumah ka chiang a, heng harsatna te hi hlawhtlinna hmahruai a ni tih ka hria. Mahse harsatna leh buaina te hi a mal malin a rawn thleng tawh si lo va, a hlawmin a rawn thlen meuh hi chuan dam taka han pawm thiam mai hi chu harsa thin a ni. Kan kawchhian engvang nge min duhsak lo em em ka hre lo va, kan practice na striker pali zinga score thei ber ka ni a, kan foreigner hi chu ka nek chhuak zo lo a nih pawhin ka hrethiam. Mahse, Singh first choice ah a dah tlat hi ka hrethiam lo a ni. Kan coach nen hian a mimalin inrem lohna kan neih ka hre bawk si lo. Sap atang pawhin min luh tir khat ta hle a, chuvang chuan ka down rawih a, practice pawh ka phur tawh meuh lo a ni. Zan pawh ka mu mumal lo va, englai ber nge ka tih that loh tiin ka inngaihtuah tlaivar thak chang la tam. Club dang zawmin I League lamah ka let leh mai dawn em ni tih ten ka ngaihtuah a, mahse harsatna hmachhawn ngam lova tlanchhia ang riakah ka inchan a, a dawi chep thlak ka ti bawk si. Ka rilruah thil tam tak a rawn lut a, thiante ka ngai vawng vawng a. Ka apartment atang chuan vairam zawl duai mai lo eng ut mai chu ka thlir a, ka lung a leng vawng vawng mai a ni. Ka mitthla thil tam tak a rawn lang a, nuite nena class kan kal lai te ka hre chhuak a, ka lo at thin zia te, nui ka at chilh thin zia te, a bialpa nih tuma theih tawp ka chhuah dan te leh tuna ka thlen chin te chu ka ngaihtuah kai zel a, tunah chuan fapa a nei tawh a, a kum khatna birthday lawm dan tur an sawi mek a ni sia. Kei velah te hian ka career ah buaina ka tawk a, chulai karah nui ngaihtuahin min duh loh tu ngaiin ka lung a leng mek a ni si a. Nuin min duh ve theih nan eng ang pawhin theih tawp chhuah ve mai la, ka thlen san ber chu a thian nih mai chauh chu ni si a. Ka thusawi te ka ngaihtuah let a, nui thlalak chu ka en a, high school kan kal tan tirh te, nui nena kan inhnial vak tum te, ka lo duh chhoh tan tak dan te ka ngaihtuah let chuan mitthla ah nimin thil thleng ang maiin a rawn thar a. Nui thlalak chu ka en a, kan lak dunna te, kan sport laia kan lak dunna te kan intlan siak a, pahnihna ka nih tum a, a fair loh lutuk avanga nui thinrim school dang ho ava inhnialpui vak lai te chu ka ngaihtuah let a. Khang lai kha chuan suam tuahna thui tak ka nei thin a, engtikah emaw ka bialnu la ni anga mi angin kan inngaizawng ve anga hlim takin ka siam anga a duh duh tihsak theih turin ka theihtawp chhuahin ka thawk rim ang tiin ka ngaihtuah a, ka mumang lam thleng thleng khan ka hmu nasa thin kha nia. Mahse khang kha chu dream mai a ni tawh sia, tunah chuan lei hmun khatah la awm dun ve mai la, ani chuan khawvel hran a din tawh a, kan khawvel a hrang tawh si ni. Han ngaih vawng vawng mai lo chu tih theih ka nei tawh mang si lova. Zan a reiin pawn lama in mawi tak tak lo eng te chuai mai chu ka thlir a, van lam chu ka hawi leh a, arsin lo phe un a, khang ka duhthusam tham ral ta te kha ka ngaihtuah a. Ka thian, tuna ka inkhelhpui te zingah hian pian nawn lehna ring sakhaw an awm nual a, chung ho chun rin dan te ka zawt kual thin a. Karma te hi an la thutak hle a, Hindu te, Buddhist kan tih te, Jain sakhua ten ni nawk hlawm a, an zinga thenkhat chuan vawiina kan thil tih hian nakina kan pian nawn lehna tur a hril thui hle thin niin an sawi a, ka awi ve lem lo. Mahse, pian nawn leh thlakhlelhna chhan ka nei ve a, chu chu sakhuana avang pawh a ni chuang lo. Mahse, heti lam zawng hian a ni ve thei tho mai bawk. John Keats sawi angin, Hmangaihna hi ka sakhua a ni. John Keats khan sakhuana avanga mi an martar ngam kha a hrethiam lo thin a. Mahse, hmangaihna hriat chian hnu kha chuan hmangaihna chu a sakhua ang maiin a ngai a, ni lo, a ngai mai ni loin a sakhua nih thu sawi zawk hial a nih kha. Chu a hmangaih leh a hmangaihna avang chuan thih mai pawh kha a huam a, a sakhua vangin martar chu ngam ve ta. Mi an lo martar te kha mak ka ti ta lo a nih kha. Kei pawh John Keats-a hmangaihna ang tho khan kum tam tak hnuah min phuarin min tibuai ve a. Chu hmangaihna avang chuan pian nawn leh hi ka chak a ni. Tah chuan a tan ka tling tawh mai thei asin. Mahse, tuna kan khawvelah hi chuan thian mai chauh kan ni si a. Zing lam dar hnih vel a ni tawh a, Rami nen chuan kan in text reng a, Chrissy pawh phone call in ka be bawk a, ka harsatna te chu ka sawipui ve luam a, mahse an hrethiam lem lo. An theih tawp chuan min hnem ve bawk a, Nui chu ka be dawn emawni chu aw tiin ka ngaihtuah a, a number chu ka hmet chhuak hman zuai a, mahse mitthla ah a pasal hual a rawn lang nghal a. Tunah chuan thian ang pawhin ka han tih buai reng a rem tawh lo tiin ka ngaihtuah a, ka phone chu ka hmer vawng vawng ringawt mai ni. Tunah tak hian nui chu ka ngai vawng vawng a, ka thinrimna te, ka rilru hahna te hi hrilh ila, a chhan hrethiam em em lo mahse kan coach leh Singh chu min ngaihpui em em ang a, na tak takin a tawng ang a, a thinrim hle ang a, chu chu min tan vang a ni ang. Chu a thinrim tawngkam vel chu duhawm ti em emin ka ngaithlang a, a phun vel te chu ngaihnawm ti takin ka ngaithlang a, ka thawl ve leh hawk mai thei sin. Hman ang khan. Mahse, tunah chuan khang kha rem tawh si lo va. Phur lo viau mai la, naktukah practice turin zing dar rukah training ground ka thlen leh ngai dawn sia. Mut luih mai ka tum a ngai ni. Phone ah chuan hla chu ka play a, zan dangah hi chuan Bible chhiarin Pathian hla hi ka ngaithla a, ka muthilh san mai thin a, mahse zanin zet chu lung a leng em a ni. BZ i tochhawng leh Saka hla thar chu YouTube home ah chuan a rawn lang a, ka la ngaithla lo va, ka han play chhin a, a mawi ngang mai. Tin, keimah hmangaihna zinkawng nen chuan a inhmeh in a inmil em em a, ka feel tak zet a ni. BZ i sak lai chang bik chu ka feel zual a, lungkim lo te a kurin sang thing hnuaiah ka dawn kir ka tawn ni che kha, hetiang reng hi ka ring ngai lo. Mahse tunah ka pil ka pil mek a, nang lah i ding reng hlei charah nutiang mi chhawn si a. Theihtawp chhuah in tum ve mai la, a tawpah chuan i thiante thian mai ka ni si a. A, tunah chuan heng thil vel hi ngaihtuah tur ka ni lo asin le. Ka football zin kawnga ka buaina hi chin fel ve phawt a ngai a ni. Tunah rih chuan nui chu ka theihnghilh rih a ngai tiin rilru ka siam a, a thlalak ka en pawh chu ka tisawn vat a, ka hla ngaihthlak pawh ka thlak vat a. In motivate ka ngai, eng pawh ni se soft thei ka ni lo. Ka football career chu tunah chuan a pawimawh ber a ni tiin ka ngaihtuah a. Zing lamah a aia tha zawka practice leh turin coach mit tlung zo ngei a practice turin ka inbuatsaih a ngai a. Chumi tur chuan keimah theihna chin chu ka hmang zo tawhin ka hria. Pathian ka au a ngai a ni tiin zan danga ka tih thin ang bawkin ka tawngtai leh a. Tichuan chu zan khawhar thlak tak chu ka chhinsan ve leh ta a ni. Zing khua varah zing dang ang bawkin hma takah ka tho a, ka insiam sawk sawk a. Status chu ka en a, nui status chu ka hmuh hmasak ber a ni. Bawihte thlalak chu hmang a, muhil har si, tho hma si, he pa teh reuh hian min van tibuai tak tih chu a status a. Minute sawm vel liam ta mai kha a ni a, a tho hma hle mai tiin ka nui sak a. Training ground lam pan tur chuan ka insiam a, intiphur luiin Next match ah first 11 chang pha tur ngeia bei leh turin ka kal chhuak ve leh ta a ni. Ka theihtawp ka chhuah leng a, a bak chu Pathian a che ve tawng chu tiin inti tha tho luiin phur hmel zet chuan mi aia nasa bei turin ke ngatin ka kal a, a hma ber nih ka tum bawk a, ka va thleng chu ka hma ber leh ngei a. Kan ground enkawltu chuan next ah chuan i first tawh ngei ang. I phu ni, tiin nui sang chuan min lo bia a, chu ringawt pawh chuan phurna min pe ni. Awle, zanin chu a ngaihnawm tawk lo nih pawn min lo hrethiam ula, theihtawp kan lo chhuah zel ang a, season 2 hi nihna takah chuan a kal dan tur a plot ka la siam lawk lutuk lo va, season 1 ah khan tihtawp ka tum a, min lo ngaihhlut sak em a, ka lawm em avangin lawm chu sawi nan ti hian ka ziak leh nia. Tin a kal dan tur pawh ka rilruah chuan a rawn awm teuh tawh a, ah theih tawk chhuahin tan ka rawn la zel ang. Min lo ngaihthlak sak zel turin ka sawm cheu ni. Min lo like sak ula, min lo comment sak leh ula, in peih chuan min lo share sak leh theuh dawn nia.